bai ule vini a hian pathian thu toy tek karon se re don chu ni masai pathian te thang lim mi lo ngai tlang u chanchin tha jo hada zia bung khat tang khat atirin thu thu chu pathian ne na thu chu pathian ani atu thiang lim lan pan man som se ro se ame vini a hian pathian kan pathian hi athua a oma chu wangin ni tin cho kan hrisel nan cho kan ei thina chu tiang bo chuan kan thlarau cho he kan ei ve nga ya chu bible hi kan chiar poimo ni bible kan chiar ya kan thlarau cho kan ei ti na ni a kan ti sa cho po ni tin kan ya ni thum te kan ei lo chuan kan chau mai thina ni chuwang chuan kan thlarau cho po hi bible kan chiar thin ni kan thlarau cho ni a kan chiar thin anga ya ni tin bung khat tel kan chiar anga ya tamlo kan pe chuan bung som te po tamlua a tamlama chuan omlo ni chuwang chuan kan pathian ni athua oma chuwang chuan athu keima ania tam pop le mai pa ne kanin aya kanin close thin ani chuwang chuan bai pathian thu bible ni lo chiar ve ula genesis bung khat atangin a in dutin tu puan thleng lo chiar ro chu kati dan ania a tha em a midang chuan i tingin ti ka hrelo ma se genesis atanga tu puan thleng a in dutin kan chiar a ula in chiar zo zela chuan tamlo amlo ne ke po ka chiar le zela keima ni a pathian thu om hnem chuan malpa ne kan in biak na tur po kha tam tak keima ni kan nei lo ani lalpa min biak du ma se keima ni a thu om si lo chuan min be thei non lo ma chuwang chuan ke lo nat na po to kela nge a thu in thuam hnem lo chu kan tor danin ang lo ni keima po nan na ke tak tok to kan ya chuwang chuan experience kan nei to ni chuwang chuan a thu hi dam na ni a kan pathian thu hi dam na ni chuwang chuan lo chiar ve thin ani tin bung khat tal la hle mera lo chiar ve thin urgency se thin ti ka kan se lu chawa a thu wa ya kan pathian oma chuwang chuan heta habakuka kan ziang kan hriat ang khan in la na chu ziak la a chiar tu in tlan pa a chiar the turin ziak ro ati ang khan he keima alo thlen ve nan chuan mi in tlan pa poa an en the an chiar the an tur chuan social media youtube a te po hian nei kan upload a hen te po hi mi in motor khalh chung pon an ngai thla thei a na thok chung pon hlo chung pon an ngai thla thei hi chuwang chuan social media te hi lalpa rong bol nan mangila te ka kan soi do a a thalama lalpa ta na kan mana rong bol na kan man kha poimo ani mi ten tlan pa a na thok pa po a an chiar thei tur chuan youtube channel atang hian lalpa rong a bol te ni chuwang chuanin he ka channel a hian in testimony te ron share do ni chuan a hnuai hian number ka ron da ta chuan min lo whatsapp a min lo thon ula kaloti chwa sak thin don chu ni midang te tan mal som na pakhat tala ini ve theina turin toy lua amlo chu he anwai number ka ron da hian testimony te share tur te nei ni chuan ko he takin min lo thon ula kaloti chwa sak thin don chu ni midang tan mal som na pakhat tala lo ni ve theina turin hi kan rong bol ve theina ni ti kha kan sei do a chuwang chuan olal sama khan kan hmuh a sam som te pathuma khan ma thei lovin thana le ge chang lam chhung zong mi zui zelanga kalu hi hria ki ti thwa kanawa hian liam renga te ni chuwang chuan pathian thu hi keima ni tan kan ei ma sapota kan chiar ma sapota nga chuan chumi zo a chuan midang tan keima ni na kan tan kan lak zo a khan midang tan aluang liam kha ke midang tan mal som na lo ni do ni chuwang chuan keima ni tan kan chiar anga khami ba ka aluang liam khami dang tan mal som na lo ni theina turin a thu en kan in thuam thin do nia lalpan a thu mal so se amen